ole risel na huang lo ngai thla lo ka video te mi lo en sak thin tu te le subscriber zong te le viewer te zawai in chi be vek ule tun tuma chuan risel na huang mi zo dam doi side effect om lo ram bul dam doi lama kan lut ve thung kan lut ve lenga tun tuma chuanin len hling le Makpazangkang damdoya mandan le damdoya tana a thatna te tlema zong karon seilang don ni amasa chuanin amasa zoka chuan len hling hi kan sui zau du nga attention kan sui nga silo po kan ko ding thawa asap ming te ka scientific name a chuan amaranthus spinachlin ania sap ming a hian prickly amaranth ania mizo hing chuan len hling kha ni mai a chuan a pian hmang hi a kung hi fit khat le in chinga in chiru in chiseri tivel bor thleng in fit ni don te hian om ve theya chuan a hna hi in chi khat le chan ve vel lai a sei te ni ve boka chuan a to du na mun hi khoi hmuna po tlang ram le phaya po amaina lo tual to ve to chin ani chuan a poimo taber chu kan soi tum dam doya mandan kan soi lang toang amasabera chuanin azung hi rul chuk ti te tit le maimom khumol kai kuang kan tiang chi khoi thleng kan khami in rul chuk le ran nung tu nei zu ka te khanin azung chop khan potila azung kha silfaidin silila rotsomila atui sor chu ran nung tur nei se rul chuk ti se ti engilo kha tinga khan in tirila hnoi po a tha thawa in po a tha ni chuan a dot le a hna tui sor hi hnar chunglam hmai puma hnoi lamo hnar chunglam pang tila hmai puma po o hnoila hnar thi thin tan hianin damdoi thaltuk ani bawk ani chuan a dot le chuanin a hna hi chhumila khami chhum tui kha chawhme an tui hang kan hawp ang deuh hian hawpila voi khata in cheuh te pawh lo har sa thina amai ro chu kati khan tlem khan kanin reng chuanin ni khata voi thum te ti khan kar khat chung kanin chuanin phinga lung te om ti te kala lung te om ti te khati nga tan khan a tha a lung te kha ati som emo zun chhuah hial te pon zun chhuah theina hial te pawh khanin damdoi ta khan a lo tha em ani ti kha kan sa theuh don nia chuan a dot le chuanin azung hi rot tuila azung rot tui kha tit sia hian hnoila angi em boka tit sia bi khanin ran nung tur nei dang se entian chu ru kan soim sa kan khan ru le khumol kai kuang te tit te maimum khoi te tinga te pawhan a tha veka mase azung ti rot tui hatian den som tui kha tit sia khanin angei le zul bi gani ti kha kan se don nia chuan a dot le chuanin azung rotsom so a tui sor kha chon thachat kan ti chi ang chi thachata khanin hnoila du tu sam phei chun bel hnan tuam hnan nila ti khanin ni thum vel tal tuam hnan nila in kanin bol don pon kan tuam na hu lo tur khanin ti khan ending e pon thi ni nemo ten sarang lampang te kan tuam hnan anga hu lo turin ni thum tal khati khan tuam hnan nila thachat te kha a then phei chu an dam hlen ve pha mak thei ni ti kha kan thredon nia chuan len hling dam doi man dana top pera chuanin azung ta tui kha khami her tui kha rod dip mo her som po theya kha chu kan man ro nei dan zir le kan du dan ang khan khami a tui kha thlifi mila
zinga le tlai avoi khat inila tila o meche ti pu tan khan in tirila ka zing le tlai khan voi khat ve kar khat chung an dam hlen pha mak thei adam hlen pha mak thei amani a then chuan hei an nei lai chau te na re a dam hlen pui lo te pawh nom ve ma se hemi ero hi chu dam hlen pha nan hmang anom nula soi tur te pawh anom nula an hming ero chu an hre chung lo he tiang hi lo ei to a lo ti to lo hmang a dam hlen pui hi soi tur hi ka hren nual anom nual ani ti kha kan soi lang le nu ni chuan adot le chuanin a pahnih na chuan Makpazangkang kan hre theuhnga ming Makpazangkang chu atam zawk chung kan hriat chu ka ringa kum som thum tling to kum som hnih panga tling to chin tan chuanin Makpazangkang chu kan hriat deuh fur ka ringa a kung hi fit som thum paruk vel sang te ani ve theia fit som li don the hianin chuan a parin nau ban parang hianin a woi ve thliah thliah ni tin a to du na hmun hi khoya pawh hian a chin thei deuh vek mai a tual to pawh hian a awm ve le nulh thina a then phei a ching hi an tam zawk hialin ka ringa tual to a hmuh tur a hianin damdawiya a hman dan hi tunah chuan kan sawi tawh ang tumha nei te duah lo khan maw chuan a hnah anga seber tan chuan a hnah awm velah hianin a hnah rawt som kha tuam hna nila chuan awm vel khan an ngei ve em em ani chuan kan sawi zawhloh anga awm vel hi awm velah hian damdawi hian tlokte rawt soma bel te kha tha an ti mahse ki chuan a tha ka ti chu tu te pawh hian an ngei vek mai a ka hriat chu awm vel damdawi chuan awm vel an tih tho a hming hran pa hi an nei ka hre mi lo hi a scientific name ka chu nei nge me a mero chu ka sawi mai thei lo ka en lo chuanin hei thingkung lianah te to thina then chuan kan hrianga nau ban ang deuh hian khatiang a zum bul bawk kha khatiang rawt som kha a thal tuk a chemical damdawi ai pawh a tha mi tin hianin an ngei deuh vek mai hian ka hriat thei chin ani chuanin ka mit hmu a ka hriat thei chinah chuanin som hnih dawn dam pui an awm tawh ani tin ramhnuai atanga ka hawn kan lui kal ramhnuai atang ka hawn mi rawn dila an hmanga dam pui phah pawh hi pathum lai an awm ve tawh ani ti kha kan sawi zau duh hlawk ani chuan a hnah rawt som kha ruhchang vungah hianin a hnah rawt som khan tuam hnana kha an ngei em bawk a an na kha a chhawk ve hmak a a reih ve hmak a chhawk bawk ani chuan sertui nen hianin a hnah kha sertui nen rawt pawlh her som pawlh ila chuan a tui chu phar erawh hi chu kan awm tawh lo ang ania an awm zeuh chawh ang an awm pawh hianin mizoramah pawh hianin mahse vun natna reng rengah khanin vun natna hi chi hrang hrang awm ve a an ngei nih entir nan ringworm te le threak tiang ang te pawh vun natna hrim hrim kha tiangah hei enge khawlum bol kan tiang mai te pawh hian a tha em em ani ti kha hriaila chemical te lo nia vunin a haw lo a vun te kha a ti mawi phah ve em em thei bawk ani chuan a dawt leh chuanin a rah thatna a rah hi hei zung thei lo te zun har sa tel tuk zun thi tih te zun dawna ser ana kan tih ang chi ho tiangah hianin a rah kha rawt tuila chu lai pawngah han hnawila an dam hlen phah hial thei bawk a dam hlen phah lo tan pawh khanin zung thei lo te kha an zun phah a an zun thei phah a an zun thi te kha a reh phah a engemaw chen chu ti khanin an dam ve phah thei a an dam hlen lo nih pawn hman leh zel mai tur ania a tam zawk hi chuan a ngei zingah chuan an dam hlen phah ani chuan a dawt leh chuan a rah hmin leh tengter hmin hi a inzat chiin zan khat cheila chuan khamik tui kha thlifim leila mut dawna piangin in tur ania mut dawna piangin
ei in kan ti don kan inanga atui kha chuan khami kha ek khal e tha theilo ek tang ti angreng tan te khanin ek nem na thal tu kania I ka ek na ti le ek nem na dam doi le tur chemical dam doi di ju dor atam me I ki ai hrizok te point in tamang amai ro chu chemical tel lo na nai chu ke chuan ka ngai sanga ka ngai ni pho chuan a tha exel me kha a omani pho chuan e ya injel me kha mizo dam doi chu ka du ni chuan kopuara te naupang ko thalo vela te hianin ara sor kha khami tui kha thir fian khat chome hobna fian khat vel kha intirila fian hi khat lek anin pohan naupang ko thalo le kopuara te khanin angayan dam pha mak tei bokani chuan ara min kha khami chum tui kha bengnat na chi sang beng kher te thleng pona niang khatinga khanin ara min chum tui kha thlorila bengnat na te beng kher chi sang kha khami ta khan dam doi tha takani ti kha kan threbok don nia chuan a dot le chuanin azung he to berna ani to azung hi bong tenen chum polila chakna dam doi tha lutuk ke taksa chakna dam doi tha energy drinks lampang Red Bull ti te lipovitan lion sak ti vel ho ai khanin a tha fe zo ani ti kha kan sei duwa tin hey energy drinks sau an zor re hoi chu side effect om thei te nia tin acid te alo tam wangin pumin lo hole theya amai ro chu Makpazangkang Makpazangkang zung kha bong te nen han chum pol kha chu amai ro chu kami azung kha silfai lo chuanin angapa inte lo haratin na bacteria le virus te po alo umpal theya chuma thimei thei lo te po alo umpal theya tin chu baka a chawna hun kha lo fain a lei kha lo thiang hlim tho poni ma sela angapa silfai lo chuanin le in vel kha anuam lo ni chu wa chuanin ka lu turani khan chuanin silfai masak phot kha a tha ni ti kha kan sei du ni ti jong kha tun trum hrisel na huang mizo dam doi a video kanon ti chua thei chu ania clear tu le ka video te milo ka channel te milo subscribe tu te jong chu ka lo ma tin ka channel le subscribe be lo le ka channel milo subscribe ve lo chak ve lo te han khong ai milo subscribe sakin like le review comment le share te kha milo pe sak don nia ole clear tu te in zawain ni man nuam mutui mong trawek ule